Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu si Lian Sangpuia. Chief Minister Pu Lalduhman ruahtui khawl khawm theihna lian tham kalpuina tur Mizoramah a awm thu a sawi. Pu Lalduhman a pisa World Bank Water Resource Specialist Doctor Anju Gaur a kawm a. National Hydrology Project Mizoram an kalpui mek chungchang leh World Bank kaltlanga hmalak theih dan tur chungchang sawi hovin ram chhunga water resource data neih tumin sorkar hlapui chuan Ministry of Jal Shakti kaltlangin World Bank nena tang duna National Hydrological Project a kalpui mek thu a tarlang a. Doctor Anju Gaur hian Mizoram sorkar hmalakna chu lungawithlak a tih thu Chief Minister a hrilh a ni. Chief Minister hi Commissioner and Secretary to Chief Minister Pu Vanlaldiana Fana leh OSD to Chief Minister PR Lalrodingi ten an tawiawm a ni. India sorkarin Vision 2047 tihlawhtling tura a hmalakna Viksit Bharat Young Leaders Dialogue Youth Festival sani 25 neih zawh takah Mizoram atangin Grace Lalrinpari Hauzel chu Prime Minister hmaa presentation nei tura thlan a ni. Viksit Bharat Young Leaders Dialogue Youth Festival sani 25 Mizoram team hruaitu zinga mi Doctor Roselyn Varsangzuali chuan Akashvani zawhna chhangin Viksit Bharat Challenge a tel a, presentation nei tur hian India ram pum atangin mi sangthum thlan chhuah an ni a ti a. Mizoram team atangin Grace Larin Pari Hauze leh Rebeli Dedipia Reddy te shortlist zingah an tel thuh sawiin a tawp ah erawh Grace Larin Pari Hauzel chauh hian Prime Minister hmaah presentation neihna hun hi a nei thei dawn a ti a, hmarchhak state atanga thlan awm chhun a nih thu a sawi bawk a ni. He Viksit Bharat Challenge a tel presentation nei tur thlan chhuah a tawp a, mi sang thum te Mizoram atangin mi sawm pahnih kan kal a, Chung zingah chuan Grace Lalrinpari Hauzel, Chennai University College a mi chu a tawpa presentation nei tura thlan te zingah tel ta a. North East ah amah chauh hi thlan a ni nghe nghe a. Kan team atang hian DDP-a Reddy hi thlan tel a ni bawk a, mahse ani kha short list a ni a, a tawp a thleng zo ta lo thung a ni. Zoram team atangin short list te pahnih lai India ram pumpuia kalkhawm te zingah kan nei thei kha a lawmawm kan ti a. Henga a tawpa presentation nei ho hi Prime Minister Narendra Modi hian lunch a neihpui bawk a, seating arrangement ah khan Lalrinpari Hauzel, Grace Lalrinpari Hauzel hi a bulah dah a ni bawk a ni tih te kan. He festival bul tanna atan hian My Bharat Portal ah inziak lutin thalai nuaih 30 ten November ni 25 khan online in quiz an chhang a. Heta ti tha zual thlan mi nuaih thum te chu thupui hrang sawm atanga an thupui duh ber hmangin essay ziah tir leh an ni. Thupui tila essay ziak tha te chuan an essay ziah hmangin powerpoint presentation in ram inrel bawlna leh hmasawnna tura an ngaihdan leh hriat thil te sawichhuahna hun pek an ni a. Heng presentation a ti tha mipa pakhat leh hmeichhia pakhat thupui tin atanga thlang chhuak leh in chung te chuan Prime Minister Narendra Modi hmaah an ngaihmawh zawng te leh ram hmasawnna tur an vei zawng te an thupui theuh hmangin an inlan leh dawn a ni. Vawiin khan Bharat Mandapam, New Delhi-ah India ram chhunga sik leh sa viltu India Meteorological Department, IMD, kum 150 na chu Prime Minister Narendra Modi hova lawm a ni a, ram chhung hmun dang rualin Mizoramah pawh he hun hi hman a ni. Prime Minister hian India ram hmasawn nan nasa takin IMD-in hna an thawk a ti a, sik leh sa lama tunlai thiamna hmanga hmalakna tur mission Mausam a hawng bawk a. IMD kum 150 na pualin cheng 150 thir tlang tlang zarin IMD Vision sang ni 47 a tlang zar bawk a ni. Mizorama hun hmannaah chuan ATI Auditorium Aizawlah hun hman niin Chief Secretary Pu Khili Ramina in a hmanpui a. IMD hnuaia Aizawl Met Centre Director Pu Sudhir Kumar Dwivedi chuan hmarchhaka IMD Regional Centre ten sik leh sa ngun taka an vil thu leh hmarchhak state te tan hna ropui tak an thawh thu a sawi a ni. We are also looking for various new initiatives in terms of right now we are taking vertical observations through balloons. In future we are going to utilize aircraft because they are also landing and takeoff they are doing. In terms of Aizwal, if I can say, we had established our office. We are going to establish at least 20 more automatic weather station with collaboration of irrigation department and with Indian Army. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni a, AIR News Aizawl YouTube channel, All India Radio News Aizawl Facebook page leh news on air dot gov dot in ah te chanchin thar hi ngaihthlak leh chhiar theih a dah a ni. Zanin dar aw leh chanveah chanchin thar hi puan leh a ni ang. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.